in larna chuan khovel pumpui hi hlim taka omangin ka hmua mipui te chu an richel chula an buai em maya hemin hu hian fia takin ka hmu theita ani van chu thilwar che thei hian an khat mup maya ka han en chianga mipui tam tak pun var sin he vana chuan sawangin an thlok dul mai ani khovel mun tin tangin mi te chu an lo zuang chuaka van lama an thlok chowa van chu mipui thlok mup chuan a khat vek ani mak ka ti em a chuti la chuan ring takin hla ka sa ka kut te chu sanga tui hlewang hian a pharvela hetiang renga hlemom hi kala tong ngai lo mi te zinga thlok veng main kain nge ani mi thiang hlim lor tur hi kalo hringei to thina ma se aro pui tur zia hi kalo suang tu ngai hau lova chu hun lomom halo khen huna chuan isu aring lo tu ten eng ang takin nga yang mo hlawin an khur nge yang le mi hring te nge mai sawa te anga thloga han hut luka mak ka ti le ro pui ka ti a om lo ane rocket anga chakin an thloga then khat te chu le khachai angin van borok thiam taka chuan an leng diai mai bok ane kain larna hu chuan lalpa local lena anai ziapo chiang taken min hriat ter ane in larna limom tak chu ein thak thenga mi thiang lim lora tello mi puite ka hmole ngala leichunga mun tam tak chu achia mun tam tak chu ale ling zongin a oma mun tina ari hum maya an tlan nuai boka an maya te chuan mi thadu na khop mel an puwa mitin mai chuan an hulo tur zon nei chuan an tlan khom lui maya rang hoiten an obbet ane ber mai kona mipui tlan murmur ka hmu chuan naupang ang main ka tap ter ngota an awa an rak vak boka uniform ha mipa tam tak te chu ina te lutin an thil nei te chu an chu saka in pakta phei chuan mi pali emo panga emolai chua zola ka hmuwa an puma te chemte a vena hmuama ka hmuwa tin chua te chu thisenin akhata sang tam tak chu kein tlang lama an tlan lona police te chuan silain an kapa vengtu sipaila chuan an bul naya te chu an vo ngeka tin mi pui zinga then khatin biak in an ti chimek lai ka hmu boka biak in dar thalang kongka te isuale abiram lemtar na te chu mi pakhat hian lungin a han voma tin dar thalang ke som chu muntina adara ka au chuak thot nge ane meche pakhat chu afa bo zong ni om tak hian in chunga laule khurchungin atan luta afa te ming chuan a han kova beidong taka awin azuang mai boka chanpui ka du viawa kong aw miau silo tin ka mel ria chung ko po ka mulol maya pa ber chuan pindana tlan lutin anu puile an fat chu a ko chiama a chuang te pakhat chau a muwa an pa fa chuan pindan kila chuin anin kwa an thlabar em maya en larna chu abo vele ka tap sunjom zela lalpan kamitui min ruk sakngal ane tin kanera kafanu khovel puma he thu he ishil kadua wangin heng thil he ka hmutir che ane ka fate zong he ka mangaya an mani lam turin
karon kal anai to ti an hriat ka du bok ane ma se ka thu anga omlo fa te ro chu katan an lein pelo wangin ka hruai thelawang I thil mu kha nakin loka thil lo thleng tur te zinga thil tlem te chau ania I mu aya nasazokin khovelam mi filo tu te chuan an la tur don ane chu wangin ka fa te zong zong chu ka nena an local ka du ane ka fanu karon kir thoi to dona chu chu ka fa te tan aniang kan ma loka thil lo thleng tur I mu ane ka fa te tan kain pe to ma se ka fa te tam tak chuan an ring tak tak lawa khovel thil te umin an nun an lamang cheu ane an zain ka mangaya vanam nuama chituana ka nena cheng turin kadu ane ma se ka thu oi lo tu te chuan ka tan an lain pe lo awangin chituan ram chu an chang lawang vanama chuan ka thu oi fa te le thinlung thiam him te chau an lut don ane atia